zanina chuan The Legend of Shen Li kan chun som le do nanga episode ma sa khan fu sen sekten artimortal an man khom ti kan thlir ho to wa 前段日子是天君皇孙，既是仙君的话。 jingzia le Shen Li khan fu rong an son chun som le ya ram hnuaya chuan chador pakhat hi muhlolin jingzia chuan ei tur siam sak le duema zota Shen Li chuan jingzia ei tur siam ai le chak ema wang le agila tram toy ma wangin ina chuan mania e rong in bol chop dilan tumani mase dor nei tunu om dan chu makleya Shen Li chuan rin hlalna nei dewin arin ang ngeiin dor nei tunu chu snake demon alo niya an customer ta thil hluan ruk sak thina ni artimortal teman khom ve kan ni tangkhan an dor chu hlok to lok hleya chuti lai chuan demon fanu chu ron tlan chuak vein khovelan kalma saka zio eri melang che kha lo pu ni tual tha mang demon an ni lo wangin Shen Li ta chuan ti na tan tum lowa zio eri chuan an kal tumna jinsu khopuya chuan hroi ve tur ra ngenin ta chuan apa om ve ya achan chin wanga ifen an duani jinsu khopui chu miasma poison in a beina sa hleya khopui ro pui tak ni thin kha mi thi ta khuati tur khopani to ni jingzia chuan lo khonga in hroi ven tumta a miasma poison laka him theinan a magicina veng hal bokani zio eri chuan anu chu mang tha a anu dewa jinsu khwa chu vathlengin an rin a in khopui din mun chu lo tha lowa miasma poison chuan alo beina sa hle ni nopang pakhatin anu miasma poison kai lo bui pui hi va muin anti dam saka ankal ko le nuwa furanga chu mulholin kuduang mai lo ni towa alandan lo dang lam ta vek chu makanti dewani furanga chuan lo sawifiah miasma poison in a bei mitam takati dam to thuasoya chung mi te chu mun pakhata hruai khomin chu mun chu formation hmanga aven him thuasoya chulampan chuan jingzia te chu hruai ta ni chu hunan thlen chuan furanga chuan lo za hleya miasma ve ti dam tam tak lo womin Shen Li po chuan makathi zoka furangan thil tangkai tak alo ti chu ring phalawani ankal ko le deuh nuwa Shen Li chuan khovelan kalma saka anu pui ti dam tum tu chanjinga kha muleya apian non le na ni mel hle ni chu khovela po chuan chanjinga le zio eri chuan lo in khathale hleya masa khovel ma sa an buina ang che khan chanjinga chuan hmeiche pakhat boi pui dewa nei le thowa chunu chu miasma poison in a bei mek bokani Shen Li chuan zio eri chu a khongai hleya anun masa a chanjinga nu puidam le na in sacrifice a ma sen pian non le na po chanjinga chuan hmeiche dang alangai tu sok le tho wang ni in tuna chuan chanjinga hmeiche boi pui chu anu pui lo ni to lo thunga ma se in zomna maktak an nei melani jingzia te chuan kal chua fu sen sekta in khorna pui version an tuma jinsu khwa chu anin khorna hmun tian khrasa to bokani rei takan zon hnu po in fu sen sekta chuan mu thei mai lowa ma se jingzia chuan Shen Li sam mangin engtinemo miasma fok cha tak chu tikianga an hmaluka fu sen sekta kong khar chu lo gom to ni achunga chuan lutin fu sen sek member then khathian an lo be nga la mi pakhat chu thuan zawh fia velam kong chu artimortal te an tan tir na hmun ani thule dinglam kong chu an leader om na hmun ani thuasoya an pahnih chuan in than khan tumin jingzia chuan artimortal te vachan chuak anga Shen Li chuan an leader chu lo va hmu tum don ani atopa Shen Li chuan sek leader chu va hmu theya an pian masaka changiun kho general fu sen a khalo ni in hele chenang tin nge lo ladam the kha thiam lo hleya mi hring pa ngai mai nia lo hriat wangani fu sen a chuan general zizier ruang kha ron tinung leya Shen Li chu bei tir zui ngal bok zizia chu adam lai ai lo chak dai towa nunna nei to lo wangin khoi fu point na thei mela pulowa
ahun taka jingzia kha ron thleng ve ya Shen Li chu tha ma chia ron chan manin a mai che mangai an lo khoina ta wang chuan fu sen sek pum chu ti khal ngal vek ani chu chuan jinsu khua miasma poison song po chu ti bo ngal veka khua chu him le thei ta ni an le nuwa jingzia chuan chenjinga kharam hnui pakhata hruaya ancient immortal trin hlui ron piangnon le ni ti lo khadai to ni jingzia chuan pathian ani laya a hriat na pelet leya alan dan po ron in thlag dang lam hal ani ma se re lo ta chung chau a hriat na chu nei tir thei do na chenjinga chu power thren khat pe in tuna chuan miasma poison po ti dam ve thei to do na aum lo hnuwa mi hring ti dam ngai te chu ai o alo en kol thei a be se ni chenjinga nena anin biak na chu Shen Li khan alo ngai thave renga jingzia chuan kumtam tak liam ta khan chenjinga chu ancient immortal ani ve thin thu soya ma se van ramdan bo chia mei che pakhat mangai ane wang le an pani ta na power chu mana wangin mi hring ni turin heaven chuan a hrema chu du tok mai loin apian non le piangin a mei che mangai nen chuan anin ton tir le thina ma se hlim taka omdun thei ngai lo tura hremin apian non apiangin rilruna in anu na mangliam zia thina ni 那他这一次没有上一次作为顾城这怪不得命运 bonan chin fel zo to wangin spirit realm lama an let leya furong akhan lo ho tir ma sa to ni inan thlen chuan chi hlo ziawi khan furong a unau nu po ron sin ve thu lo soya furong a ang chian ni nomani thu seibo general sangbe khan general dang pakhathi lo ti ti puin immortal realm atanga lo kal ve luati ani furong a u kha ate line taksa chaklo hle thu soya immortal te chuan thei top 20 dam tumma se an hlo chamani an beidon nuwa jingzia kha ron kalin a ron ti dama chumine tang chuan luati ani chuan jingzia chu a chil thlat thu seibo 你就说前一阵行者神君那个仙子他就 Shen Li le jingzia chuan luati ani chuan va mu ve ya midangan chu fel vek nuwa Shen Li chuan mi hring ta khovela an thil zuk ton kha spirit lord chu hil ve ya fu sen ati ming pu hranga yem zotin spirit realm te power ang takanei thu soya general zizia ruanga control thei thu soi bokin athu hriat chuan spirit lord chu thong hleya fu sen a chu hriat ngai lo thu soi ma se a mela chuan engemaw hriat a nei ani mel hle ni Shen Li ten chu hnuwa spirit lord chuan a general pahnia kowa mi hring te khovela zukal tur le fu sen a zukjong chuak tur ati in an hmoni chuan thatngal turin thua pe buk Shen Li khan general zizia 3 pele turin mofanga lo tira anupuin zizia thi ti fin feni to ti le papetan mangte hret chuna rilrona hleni zana general zizia sunnan Shen Li le sipai general duty ngai lo te chuan in khoma Shen Li chu rui mama wangin mofanga chuan puak hole tumani ma se Shen Li chuan pasal nei mai turani to wang le furong ate kha aina an lo om dona wangin chutenga ho chu ta na moi lo thu soya arsi thlira chak thu mofanga chu hilbo athu soi piang zom zel thin mofanga chuan in chunga arsi thlir turana hroi chowa anu dewa Shen Li chu ron har film tranin a general nen chu ti arsi an thlir dun chu za thlaka ti in om lo ati thar le hleya midangin an hriat phei chu na poile zual theani chuti lai tak chuan furong a khana ron hmuwa an che dan moi lo zia thu ron soin in ngai zonga ngai hial to ni 看看他就是如此对我的，这会如何呢？ au thoma jingzia pokha ron kal ve le ya furong a chuan in neina cancel turin a lo ngen ngalani mofanga nena anom dun na salutuk chu jingzia po chuan a ngai thei vak to lowa in neina chu cancel a duem Shen Li chu zotin adu po chu na cancel tur thua seibo in neina cancel an duem em laya cancel du lo wang le tuna taka cancel a ron ram ti le chu Shen Li po chu lom vak lowa miasma poison po bo to ba ka runta bi sil po siam thatani to wangin jingzia po chuan spirit realm a ti turanei to lo thua soya jingzia chuan an du ai re cham to telan chen to thu sein atu ka luati ani howa
immortal realm lam an pan tur thua se ni 通知幽兰仙子，他日恐怕还 atuk zing alo thlenga zingzia te chu immortal realm ma lo let le toin akalna pianga Shen Li chuan zingzia nena an hun kal to hret chuak zela athulo se wang khana in thiam lo hnu hno hle ni hunte kal zelin spirit lord chuan luati ani birthday lawm tura somna donga ma senom samlo wangin Shen Li chu aiwa kal turin atia 近来我身体疲乏，反正日后你也是要嫁。 zingzia hoka immortal emperor chuan alo lom hle ya thingpui te lo in puin athil ton khang khang te lo zot bokani 晓得。 luati ani po chu thren ten an lo muaka spirit realm ma athil zuk ton te khilin a thren te chuan Shen Li khan zingzia melang che pu me hring du anei thin thuan lo soya luati ani chuan rin hlalna nei deu wangin Shen Li le zingzia inkar chu furonga khawa zo chena tuma 神君来了仙界， ma se furonga chuan engma hret big lo thu le induang po anom ngai lo thu lo se ni 你别打我，我最近没有跟仙子们玩了。 在灵界的时， hun liam zelin luati ani birthday lom tur chuan mi sombik than khat immortal realm ma chuan an lo kal khoma furonga chuan Shen Li ron kal ve lo mu chuan in mel hret sa le thren hlui an nia wangin immortal realm chu phur takin lo fan kul puya zingzia po kha ron kal ve in Shen Li nen chuan an in hule theita ni an ti dun hmain luati ani kha ron kala Shen Li chu holy pula in then chiang hlimna nei turin a ron hruaya chu thil chu immortal realm ta chuan an mo ni tur ta chuan lo ti pui zia thina ni 王爷，仙子有话请直说。 chu in then chiang hlimna chuan an cultivation po ti chak theya chuti lai chuan spirit beast pakhat hian a ron bei thut ani luati ani din hun hlawang ma ding te hriat chuan Shen Li chuan a va pui vata beast chu tha mai tum lain mi pakhat hian a ron danga chu beast chu an ran vul lai le kalo ni luati ani khan beast chu chhai thin remin ron ti na tira tum ti Shen Li chuan a kha thiam nga la zingzia khan luati ani chu ron zil ngalin thing in ngai dam lo di la athil ti sual chu pom thu lo soibuk ma se chung thila ti chan chu Shen Li chu zingzia hlata om tira du wanga ni thua soya heaven dana ancient immortal te chu mangai na tlulut theian ni lo thua soibuk zingzia chuan lungoi lo tak chungin Shen Li nen chuan engin zomna ma an nei lo thua soya ni anua Shen Li chuan ai turan lo siam fel sak vek to hi wa muwa ei tur lo siam sak tu chu zingzia khani 希望有机会说。 thila ei zo hnuwa Shen Li chuan zingzia chu zong kuala kongkhar magdanglam tak hi muin alu chui ngal buk alu hnuwa chu mun chu ancient immortal te spirit chen na hunani ti kha chuaka zingzia thren hlui te ho ni in chung spirit te chuan thlok kual vela lo klo tu an nei chu nuam an ti hmel hle ni spirit pakhat chuan hun kal to Shen Li chu hmu tira ancient immortal thar zingzia lo pian chu ani ani anu rei vak lowa zingzia po chu ron lut veya chu hmun chu lu phalo na hmun ani thu ron soin alo lu to lak lo wangin Shen Li chu ancient immortal te chan chin na hrila atam zok chuan thilan ti suala wangin an taksa le an thil di theinan chana then khat chuan hremnan mi hring te khovela thil hrom tak tak an ton thin thua seibuk ani po chuan hmalam huna thil ti suala nei chuan a thian tiang chi chuan hremani ve tur thua soya athil lo ti to zong po no re ni dona wangin ruina beast le spirit realm po a chiat ngal vek tur thua soya ni Shen Li chuan a mo phurna lo san zia chu hre thiam puya zingeuna chuan immortal hnung berani to wangin mo phurna sang taka nei thu le mangai na pot luk lu thailo thua soya aom lo rolin
ran pathum chuan chianna nasatak an to ngal tur thua sei bawk Shen Li chuan zingzia chuan alo du ve thin ti kha thiama mase mo phurna sang takan e wangin alo in thiar film tur thua soya ran chai kwal to lo turin zingzia po chu ti bokani 不单单是他自己，莫要时不时的撩拨神，自己责任沉重，不能动情的。 atuk zinga lo thlenga Shen Li chu luati ni birthday party a chuan kalatuma mase chu ti lai chuan arsi thlok ang tak hian zingzia chenna lam kha ron pana ancient immortal spirit te omna kha den me hlo wangin Shen Li chuan a thei topin lo dan atuma adang thelo trep tia van ei thla takin zingzia kha ron chaman hlawa Shen Li chu ron pui nga lani zingeuna chuan Shen Li hliamna tak tur chu enkol turin a hruai nga la hunte liam le hnuwa Shen Li po ron har chuak vele towa luati ani khan Shen Li chu ron hmuin Immortal Emperor in biaka du thuaron hilani Emperor chuan Spirit Realm 10 ninga kalta khan Beih An Tawk thualo soya mitam takanin hliam baka Spirit Lord po ni ko khelawin ala ummekani athukret chuan Shen Li chu thong hleya ninga lai liam hnuwa a hret ve chawwang chuan a thinrim zualani lo danatum arsi thlok ang tak po kha Spirit Realm Beih An tumna siper mai Immortal Realm ta chuan an dong alo niya Shen Li chuan Emperor chu mang thain arang theng bera Spirit Realm ma aled le tur thua soya 天君让在下立时返回灵界。 Episode 6 chu top ta ni